Lalṭansanga chibai le vek ule US election boruak thukal zel hi achiang thei ri lo kan ti lain le lama BIDENA PAWLTE chuan Hnehna an changa sarkar in thlak thlengna boruak a om chhomek ni in thu a thang boka hemi chungchanga Dr. PC Biaksiama le Familia Lalṭansanga te kam chuak in ang lo tak tak te kan ngai thlakopanga thirtute ngai dan in lo siam non nia ama sain Dr. PC Biaksiama kam chuak hi ingai thlamma sapot teng u fake news hrang an vor dar chu drama poina dinhmun a kian ta BIDENA chu chakzo ka puana ni don ta drama point White House a lu laia chu san dona BIDENA lalthu thleng lu turin a in sing samek ti velte nimin le ni zan nam TV news vela le social media hrang an vor dar chiam miril ru ti chi ai tu kha thubel chian dolo CNN le an hruaitu ani lo zonga thuan vei vira an vor dar lekani drama hian hetiang in thanna vote le ballot ti chingpen na manga BIDENA official a tlingta ang zia zanga result dik lo the dar hi apom du lo thu le atlom san lo tur thu chiang fe in a chak chuak thu chiang zo ka ron tarlan kan tu manga state then khata vote share non an lati meka ko thu buai chin fel lo ala tam hle bok drama Republican lam chakna Supreme Court in thu buai ching fel turin ma ala meka nia official a thu a chian ma chuan tunge president tur ti hi media lam lo pon khal tur po ni lo sarkar thu chuak po ala om heklo democrat ho hian engma poisak nei lovin ramlak tumin an pong suala anorin an nor buana dot mulum le in bum na manga an thu the dar mangin miril ru min tumin psychological warfare an beichia mani hi media mangin lelama drama tanzonga thuzia reng chu an block ani lo po in an thei chin an delete zela men lo hrethiam ula media lama chanchin tharpuang tu te po hian BIDENA lam thu puan ringota in ngat lova America rama kan ring tupui Republican Party thu chuak ni tin zantina an puan chuate khu ngai ventel ve turin kanin nge nani mi puite Hnehna hian thu dik tak thubel chian dol pek hi kan batani abera chuan chunglam rorel na thu chuak kan ngak me kani ti hi ring tu te hian hriang u kan lalpa Pathian hian arorel na lalthu thlenga aro ala rel renga chu thu chuak chu ngak hlel takin Krista taksa a ko san le mimal te hi kan la tong trai rengani nonglama faro sipai rualen ron hual tuawin malama tuipui lian in dang tlat ma se Donald Trump le America mi puite ta na Pathian chan chuan ro pui hi kan thlir me kani khovel ram zong ke ni thlenga min ngong tel vek turani dona wangin chu wangin mi pui lam point thubel chian dol le dol lo chu a source a thu hnara tanga lo thliar thiam turin kanin cha du ani thu chu apiang pom ngal ngut lo turin ifim khur teng u Mizo rama le zofa khovel ram hranga omten USA kan ring tu puite tong trai na zoma lalpa Pathian Hnehna kan dil na hi min la ron chang do na sin kan zam cheta ni po in ngoi ichu zo kang u ngoi ula Pathian kan ni ti hreru u ti ni kha Christian kan ni na atang po in DAWTTHU PUARPAWLENG laka chi ai ngal mai lo tur le tong trai na thla thlam ngal mai lo turin kan in cha ani heti taka min vei virtu le tong trai tura min tur tu hian kan mit muwa engthil nge ti don i lo thlir rengang u tuna kan ngai thak ta kha Dr. PC Biaksiama kam chuak BIDENA a president don ni oma thuwa than vut mek laya a thlir dana zia le mi puite a fuina kan ti thei mai ome hetiang taka thilaron om chho hi thil ni dan anglo takin dang ten an the dar nge yang ti chu putram puya PAWLTE ngai dan om sa tura ngai ve bokila president atana lo in buat sai lok na hi BIDENA PAWLTE annora wangin anrem ti pui mai chawani ti zong poina ngai thei ome hetianga boruaka in san marview lai hian BIDENA hi a president ti na ala ni chuang lova drama atlom ta ti na ala ni lo boka court lama thu boy nei an ni ta ka wangin Supreme Court in BIDENA hi president anita tia apuan chawin president ani theya tun dinhmun kan thlir chuan Supreme Court hian
president na puan alatum ri chia lovang voti chingpen nan na satak le in bum na thu boy lian pui Supreme Court a trama PAWLTE the lutin ngai tu ala ni don chawani tuna hian Supreme Court hian chan in semin an chui tan don ta ti ani a Supreme Court a hian kan riat angin member pakua an oma trama PAWLTE member paruk an neya Democrat lamen member pathum an neya BIDENA hian Supreme Court lama thiama chan lo zok chuan atlak na sang view ta veang President tur hi ala chian tak lo wangin Russia President Putin a poin lompui na ala hlan du lo ti kan soi kha President tur po ala chian male Supreme Court lampoin President na puan ala tum lo la cabinet karuate tia lo phi chung mai te po hi media manga miril rutne tum na le lemchanna mai chawani ati the me President elect ti te po hi khoi ko tin nge BIDENA President elect a puang reng le khoi kot mai nan puang lo BIDENA te PAWLTE control media ten President elect a an lo puang veringot mai ani media hi President elect puang tu tur po an ni lova puang thei tu po an ni hek lo hei po hi phu chopani hetiang phu chop fake news se media a adar chuai boxia chu wangin tun thlenga thil lang chiang deuh mai chu BIDENA hi US sarkarin President elect antilova media lamin an lo ti vel mai ani ti he ni ti chuan BIDENA lam thirna tlang lama kan lon le ve thunganga Familia Fanai Laltansanga THUZIAK toite hi kan ngai thau le don nia chumi mai nama putana hi THUZIAK te atanga in lo chik chuan drama DAWTTHU le BIDENA lam tangem inti mai thaya ama point chutiang chuan mi in min mu fo ti in social media azia kani maro chu le khathiam scholar ti taka thil zong hi tharau lam ne na thuai pol noi du lo in lar na rong kai lam ngai sang view nuna Pathian thunun chu puitum ang chi hi a ang bera THUZIAK kan chiar chin atanga kanan zel din dan ani chu tin mithiam ani na hi achapo pui lo turna a midangin chapo pui tura an ngai thei zonga thup kam keu hi athiam ve hle boka US President elect Joe Biden America is back ti mangin toy fel etin thuaron ziaka Hnehna chu Lalpa ta nia Roreltute hi Pathian ruatan ni ti in bularon tana ilongai thavele reng teng u thotan ni khan Michigan in thlan lama thu nei tu te chuan Joe Biden chu in thlanna chakzo ka annem nget to a thole ni khan Pennsylvania Governor Tom Wolf chuan Joe Biden chu in thlanna chakzo ka anem nget le tabok Donald Trump le au kil rual te chu kom kila uitang hol be ang mayen an chiaw vel tamai maya thinglu bula zong dan be ang chawan ni ta General Services Administration GSA chuan President elect Joe Biden Hnehna sarkar thar siam tura phalna apek ta ka wangin Joe Biden hi a sarkar tharna cabinet minister turte arwat tan meka heti lai hian US sarkar thuruk poimo engkim Joe Biden hian hriat phalna anei ta a sumle pai amamo ang man phalna pek ani to boka sarkar thar siam turin chak takin ma alata ni US President elect Joe Biden chuan Wilmington Delaware thuasoya America ram hi nung tol tur ni lovin khovel kai hruai turin ain peita ani ati America ram economic tluchemek tungding turte le hripuileng dolet dan turte khovel sikle sa climate change lama malak vata poimo thute asoibok America rama khwan he coronavirus hripuileng wanga thizat chu noi ni singa le sangkuwa antling to a hrikai zat hi makta duai som pani point paruk ania arap thak le ni Joe Biden le PAWLTE hian Donald Trump le PAWLTE ki nok then fai turan nga don khop mai US President elect Joe Biden chuan a khon bol upa turatan heng mithiam te hi arwat ngal bok Secretary of State atan Anthony Blinken Climate Change Envoy atan John Kerry Director of National Intelligence atan Avril Haines Secretary of Homeland Security atan Alexandro Mayorkas White House National Security Advisor atan Jake Sullivan le UN Lama Ambassador atan Linda Thomas teruatani Mizo zinga Pathian ming chala thudik zik tuak lo the dar rat tak antama hunin engkim a hril zela an luchunga mailingan chepme kani hi an thu soi lo oi tok mi mol tak la chu an tam phiana
middel la hruai chuan khuar khuruma an tla thin ate ani soito angin putana hi US election trama atlom zok mai thei ti le atlom don chuang lo ti vel boruwa ka khan angoi wang maya hetia angoi wang ma deuh hian fact finding ang rengin Biden a president mai thei thu le trama US mi puin an uar vak lo thu aziaka putrama PAWLTE comment lama an chukron deuh lai maya an chukna deuh nge moni angoi tadaya Biden a president ngat hi chuan zoram mi pui nol pui le tharau mi in ti tam tak hi chu aron sot na hlom hle ang a ti ril ruwa alo lang sa reng ani ai nga po chu ni se in thlan hi engwanga boite em nge ni ti hi thlir tu te zinga po lo ngai tu tok in omarin oma claimen kanan tui ni lo lo nge US hian federal democracy an la thalu tuka state tin ten thu nei na an nei sang lu tuk hi an buai pha ang khop mai US Constitution preamble we the people of United States THUZIAK hian we the people ti hi state tin te hi kan ni ti concept hi an kalpuya federal system in state in president athanga mipui popular vote in an thlang lo ti kha kan hriat vekani kha ti chuan US air state somnga le Washington DC hian an mani state thewa election law an nei rang veka federal an ni angin Union Election Commission in dan pakhat mangin a thui khom vel mai maya thu nei na akeng ko lem lovani state tin in an mani state election law ang zelin vote pek dan vote share dan ne tu puan dan le puan hun an nei rang le veka an state election law angin an kalpui ta zel maya angai ven vak lo tan le ramdang mi te tan phei chuan hriat thiam har le thina an buai noi mai ti ol takani tin US hian Federal Election Commission chu anei ve ngeya ma se FEC hian election law asiam lova in thlan thuwa chuan state tin Hnehna zalen na ape mai ani FEC na tho berzok chu in thlan puya tel tur candidate tele campaign committee ten diklo takin suman mangem ti vel en fia hi ni ber ome ti chuan federal an ni angin state tinin in thlan na an state law anga an kalpui thewa wangin an buai noi a ang view maya masi an buai angarin hi chu adik state le federal court in fello na omlo in complain hi evidence omlo anlo ti deuh zel mai chu nia enge mon an zel don ni tuna kan ngai thak tak kha Dr. PC Biaksiama tele Familia Fanai Lalţansanga te thu ko chang a kan handa kop ani a clear tu ten enge in ngai dan comment lama te kan ti hole don nia kan channel in no clear thina in chunga lom thu kan soye